Mikhwal Maksak KTP General Conference champhai neya khan kan uro man hi akal vea an bran chatanga palai kal zong zong ten puan thu ne na input bor luk lain ani chu bek men chaw kal nal maya a thian ten tinge puan thui ken ve lo an ti point a chang lem hlei lawa champhai in tleng chawa counter a chuan avain report masabera counter a chuan hei kan khuwa motor lut ve silawa motor kong pui pan tur ringot po in kilometer somni don ke kalanga ya puan thu nen chuan kalngai na om lawa khonga in min hra thiam ula puan thu anga deuh hne na le pan dala tang hnai te a min thlen tir mai te u atia counter lo duty te chuan an khonga em maya new champhai pa ho sa te ina chuan an thlen tir mai renga a thleng ma sapol ania a thlen na chung ko chu ko hrana a khai pa te an nia wangin an buai em maya no pangte te ti lo chu mikhwal muakin an chuak fai diaka a hawin no pangte nen chuan an rile lu maya aizola tangin nula pathum an ron thleng ve le a anila pek chuan chung ko pa ber ni om tak chuan alo welcome a mikhwal room pahnih lai ala ruak na chungin an thlen in te no pa room a chuan a da a an thlen in te khum pui chu kokin khum hi a zau tha a in leng tawk ang chumo atia nula hola chu lawm emin an bu ngat maya an thlen in nei tu ten lo ho khom le a nula ho chu zak emin room danga anin son tham a tlai chuan ei khama kan uro man chu akham masanala turbras zong song chu ati hu veka a hmu lai ngei chuan a ha not phuan su maya ama turbras chu a beka ada daya midang an ron kham chuan an turbras zong chu hano nana man nu ang mai alo hu dup mai sia an mikhwal pa mol mel deuh hano na man nu chu man an du lo veka tuma la chuan soita nge ti heksu a thenin na tharan leya a then chu mitlai chuan han not lo thunga uro man chu aizol mi ho save tok takan nia tom hlo thapui puya kenga ma sein khom chung zong chuan akal lama athom no hak ngai hlir chu a hangar ngar maya khuwa vo point korlum hadu mi lawa an thlen in no pang chuan a khongai em maya anu kan mikhwal hian thom hnu leina tura nei ve lo aniang atia apa korlum chu uro man ha ka tan chuan a penge ya uro man a lain lung chemhel emin no pang chu apoma mama kavalom vele korlum thar ka nei lo na hi kumsom chuang ani tosin alo ti hluam hnuama ma se hadu lem hlei lowa wels ramatanga zai pol local te khatha lak pui ve a hindi tong phua chopa abeluam mai kha chu an hoi hai te asin indian thiam lo ti ka hriat nu chuan hebrai tong le chinese tong phua chopa ka han bele mai chu mol min ti mel khop mai zuhan tiamole khodanga an thian pa bial zai pol conductor hi abula thleng ve a inrini zana an zai dona a hangin an zai dona apis pipe marcha thak tok tak mai hi alo tat peka conductor chuan a soilom kan zai zo khar ka ti em maya ka hmui chu a sathian a sa hut maya ka beng po kiu vonga kan zai zo meu chuan ka hmui chu a sa po ani satli alo an na thian ana vong mai ni kan zai zo a thut na kan thut nu chuan za po soi thei to lo chuan ka chuak ngala kan thlen in mit tui tla phung chini kan para atia a thian te champhai veng laia an thlenga rorel palai an nia rorel in khom hlanin alo han lenga a thian te chu a thlen in lama chaw an ron ei tur thu le chaw po chhum kep lo mai turin a hrila tak nia ngain a thian te thlen in te chuan chaw an lo chhum kep lowa a thian te rorel in khom an ron banga ngai tha takin hospital veng laman leng koya tlai deuh takan ho a an thlen in te la chuan hmun danga chaw an ei don nia ngain chuan lo ei san vek to a mikhwal dangin chuan ron ei hloma wangin chaw la chuan lo ei zo vek mai bok sia an thlen in te la zak bok a thian te la hril hai bok chuan chhum thale ringot mai ani conference tiak zan ania fellowship an banga a thian te chu a phone a zan in chu ka thlen in lama riak khomila ar te kangila ar po ka tum don nia atia a thian te chuan rem chang don riau in an hria
anin siama an bedding nen anin puchuaka an thlen in te pawh an mang tha vek tawh a zotlang lampanin taxian la a uro mana thlen in an la hriat lo awangin an phone a bethel veng an thlen pawh chuan ala chhang zuah zuah a new champhai an thlen chuan phone a switch off tamak maya a thian te mang ang chuan an han dial ngial thin switch off a in ti bur mai si a a thlen in pa hming an hra si lo an ti ngai na hre lo chu thin chi lo an ti ngai na hre lo chu thin rim em in bus an riak ta ringot mai ni dul te dai a thil ton ti hian a sel om chung ko sum don na thila wangin champhai chuan ka khomuang ri a chawhnu hera ka chuak thei tawk a khawzawl ka thlen thlak chuan tlai dar nga ni tawh a zanri eina na hma ka ti deuh awangin kawl kulh hotel ah chawk a ei thla a zan thim hi ka nel te chiam lo a mah ni chaw zan thim hnuai long ran chu ka hreh ngang mai a ka thian te ka ti thin rim hlom awangin tumah ka rual a haw duan awm si lo a nuam ti lo deuh chuan dul te ka thleng thla a dul te dai thil thleng vel Facebook an post la ka chiar ngun na samai si a dul te khuang hmel hriat chu nei la ka riak nge nge yang mahse hmel hriat lo te in a riak ngot chu tlawm pa ek sena ka la ve tlat si a ka kar kong khar ka lok veka glass ka khar phui vek boka guitar vocal band zai ring tok takin ka play a ka zai thavak vaka ram huai palian an hmuna hmun ni awm vela an soina chuan ka awm anuam lo kher maya ka awm anom lo na ka lain ka ngai bel nge nianga sit hnung lama chuan ran chuang ven awm nia hriat na ka nei le ngala chu ta le ring lutuk tak mai chuan ka thil play chu ain thlak thuta o treng chuai mai le thum hlet hlut hian pa pakhat pawh kha a ron ti thut mai chu ka phuna salutuka ka tre vak boka ka ding chiang kher mai ka thil play kha comedian sar chami tu ber nge ka hre tawh lo ka phone ah ka lo thun tel ve hi lo ni a mani chawin ka nui thlata war wara ati kan branch KTP member min ti hlim em thin tu bial KTP mit le conference ni khuwa kan nui na dur tur khopa min ti hlim thiam hi van khopuya a chawl to sia a fiam thu then khat huwa thala em omma se a hnu lok amin ti hlim le em thei tu adu le min ti thin rima adu le min nui tir war thei uro mana ka chu mi pakhat a tling ve chiang ani he thu hi Facebook lama ka chhar ani a mi then khat tan chuan a hlu hle dawn ani a ngai nomin a hlim awm boka chuti rualin a ziak tu hi ka hre mai lowa a hria kan awm chuan comment lama min lo hriat tir turin ka ngen che ani story kar laka toy te in ka ron zep tel ve lok ani video min thlir saka min ngai thlak sak le awangin lawm thu ka sei bawk e